ole ngai thatu te chebai le ve kule tun chu ma chuan thun thu zirtir na nei tha le ngai nom em mai kalau chiar do na ngun de win in lo ngai thla theu do nia o man lai hian thingtlang khoti takte maya hian nu pakhat mariani le afanu narsisai te hi an oma mariani chu nu in ngai tlum le ngil nei tak mai hi ani a ma che afanu narsisai ero chu ami zia adang dai thunga amel thatna le atak samoi na turingot mai chu abuai pui em a dar thalang ma a in enin ain chei moi hliau ranga chuan ama chu ain mangai em ba ka midang te ngai sakna le ngai tuana anei ve mia lo bokani anu in an hathona a tranpui ve tura a han som chang te po chuan narsisai chuan lamlo siamin in tibal a hlo wang mai te in anu chu a tranpui du ngai reng lawani chum khat po anu chuan narsisai chu an huana thlai chi te tupui ve turin a han soma narsisai chuan engtin mo engwangin nge chu na chu kalau tho ve ngotang ni ka kut no tak mai te hi an bal pha mai do na sin chu ba ka ma ya te hi an le te lokai palta se engtin nge ni ang le bal tak mai han khoi vel chu ka du lawani ti in anu chu alo chang be dong le mia mai ani chu tiang chu narsisa imi chia chu ni in ama chu ain ngai lu in ain mangai em a na tho te chu ape lo shim ba ka na han tho vel chu angai ne pin na han thok tur em chuan ama chu ro pui ma anga ain ngai tlat mai ani narsisai chu nula mel thatak mai ani wangin ama ron be chei tu te tlangwal chi sang mun sang atangin anina chuan an local fo thina ma se narsisai chuan tu ma chu alo be thadu ngai mi alawa anina tang chuan be dongin a ho tir le nge zelani ni kha chu anu chuan narsisai hne na chuan narsisa enga tinge ni mina lo leng tlangwal te kha anwaya ilo nar le ta ti in a han zota narsisai chuan anu hne na chuan kanu lo ngai thu tak lu tuk thin lo te anwaya kalau nar chan chu kan silang che pakhat kha chuan sawa ang mai in mitzim tereu te mai hi aneya pakhat dang le kha chu anhnar lian em a aha chiawla in abula kadu don mi alawani chuan ato berna tan pakhat le kha chu tia a han soi mek lai chuan anu chuan thinrim em mai hian atok to e soi chun som to chu ithu soi le tur kha kangai thazel pe to lawani ke chuan ka mudan chuan anwai khan mi thata ka vek an ni a nangma hi idik lo zo kani mel thatna le pon lam landan hi thil zong te nan atlak vek lawania o ka fanu ti in narsisai hne na chuan asui ta ni chutia anu in a han soi vele chuan narsisai chuan kanu ke hi chuan lal fapai emo pasal tha emo kaphua sin engtik nia emo chuan ila shithiam ve mayang ti in alo changa anu chuan soile zel turpo ashetalawa afanu narsisa imi zia le aril ruput mang chuan aril ru atishi hle ani zan khat chu narsisa i tui taka muthilai chuan anu chu abula chuan lo thu in narsisai mu hilai chu alo en renga kafanu imela tha in idum tak zetani ma se email thanna aya ngai pui mo jok thildang engma inei lo chu ni hi ti in ama chuan alo chong mola chutia narsisa i alo en renglai chuan narsisai chu aron ni chuak ta hok maya chu anu chuan makati hle a imumanga thilrim takitunga ninge yang ti in alo ngai thu a chumi tu zinga chuan narsisai jing ron thau chuak chu a hlim mel em a anui sang reng maya chu anu chuan makati in narsisai hne na chuan a chan azota a
Narcissi chuan kanu mumang hlim tak mai kamangani mumang satlia mai poni in kasilau hian mai kamumanga chuan lalfapa meltha mai hi nupuya minsom turin kan ina hian alo kala sakor tolai lir ropui chuang tak mai rangkachak veka siama hian alo chuanga chuan ama po chuan achi pachanga akeler thlengin rangkachak manga siam vek thuam hnu ain bel nge ni ti in anu hne na chuan asoita a anu chuan eng angmumang athla nge moni ngai le alo ti a Narcissi chuan soizom le in chuan apoi mo ber lai chu mo kanu lalfapa ne na kanin ne na chuan korfual moi mai rangkachak lang veka siam hi kalau ha a mi te chuan mu nom min lo ti in keima ringot mai chu min lo thlir thup vek mai ani ti in a han soi le ta a anu chuan Narcissa chu imumanga chuan ke chuan thilmak engma omshan po in kasilawe mumang chapau thlak tak mai ani chu alo ti a Narcissi chuan kanu nang he chuan thilom zia hi isathiam ve thin lavani kamumanga changa kasia chhuat tak chu mo ke hian tuna ka choi thin aya choro pui zok hi ka yanga yani entirnan changthop rangkachak manga siam te ka yanga yani chutiang zong chuan engai twa ve nga yani a ti in asoi tamaya afanuril ruput mang chuan Narcissi nuril ru chu atishom ma afano chuan engtin nge anon chu aman je lang ti ngai twa in aril ru chu abuai hle ani chumini chuan Narcissi te na chuan Narcissi nu chi an hlui pahni te hi an lo lenga an hming chu meli le teri ni in nopang te an ni lai chang to a Narcissi nu te nen chuan in chian thatak mai an lo ni to thin ani ma se Narcissi nu in asia pui ve mi alo thuru hi meli le teri chuan an neya an pahni chuan magic thil ti theina engemoi hi an nei ve ani Narcissi nu chuan achian te pahni chu lim tak le thatakin alo dong songa an hne na chuan meli teri kanin mulo na alo re ta hle mai ka mu cheu chu ka hlimin nuam ka ti ta ka zetani ti in a han soya meli chuan ni kanin mulo na alo re to khop mai chuan ilo tha engtin nge hunte ilo man ve thin ti in alo zota Narcissi nu chuan ka thakhop mai chuan thil engemaw hi kaduangin thleng thei phei selang chuan ti in a han soi lai chuan teri chuan chu engthil nge ni ti in alo zot vata Narcissi nu chuan ka fanu Narcissi chungchang hi ni ani hian thil hi a hrethiam lo ma thil engemaw hi aswang to a aswang to na te chu ataka thleng tura angai zel boxi ni aril ruput mang hian karil ruti she omin kamang ang to tak zetani thia soin Narcissi chanchin zong chu meli le teri hne na chuan asoi ve ta veka ka fanu Narcissi chuan rangkachak manga siam changthop te du ni engtin nge mo ka hanti zel don le ti in lungai mel tak mai hian a han soi chun zum le ta a teri chuan animo adu thu sam te chu lo thleng dik ta si aril ruput mang te alawin thlak danglam ma na ti in alo soi ve a meli po chuan ni chu thil thatak ani in ka ring ani ti in alo soi ve le a Narcissi nu chuan nui ha khak chung hian chutiang chu ni ta si anui za thlak lu tukang atak taka thleng thei po ni love engpo ni si tuna chuan thudang te isoi to zo kang u alo ti a hun engemaw chen an ti ho hnuah chuan meli le teri chu in lampana an hu alo hun ve le ta a Narcissi nu chu an mang tha a an pani chuan arukin an hanin nui saka thil engemaw ruwa man an nei ni in alang ani chumi zana chuan Narcissi le anu chu muturin anin buat saya
narsisai chuan anu hne na chuan kanu kamu mang te kha atak taka lo thlen ka ringtlat mai ni chu ilo ngai tua ve em ti in anu hne na chuan a han soya anu chuan o ka fanu engtin nge mo iri ruput mang a thlak tak mai hi ka ti re sak theidon chele ti a soyin ari ru chu a shom hle ni ti a mela tang chuan chumi tu ka chuan narsisai le anu chu anin pona huana chuan anom du na anu chuan na athok mol mola narsisai ero chu nidang ang thovin na thok lovin alo thule mai thunga chuti lai chuan an huan bula chuan rang kachak sakor tolai lir moi em mai ro pui chung chuang tak mai hi aron dinga rang kachaka siam ani to mai ba ka chuan diamond tele thil hlu tin reng ti a chei moi ani boka a chunga tang chuan lalfa pa mel tha em mai rang kachak lang veka in thuam hi aron kal chuaka narsisai chu aron enta a narsisai in chu lalfa pa mel tha tak mai a han mu chuan lim em mai hian a au ta chula kanu elvete atopa chuan kalo be se ang nge in ka du thu sam chu ti pui tlinin alo om tai e ati a anu chuan makti mel em mai hian engtin mo alo ti a chu ti lai chuan lalfa pa chu an bula chuan aron kala chibai ule helai hmuna hian narsisai hi kanupui ni tura som turin kalo kalani ti in aron soita a narsisai nu chuan ma che engtin nge aming te lo sia sa the jok chuan nang hi tu nge ni reng ti in alo zota chulai papa chuan ke hi van ne na thlen tu angel kani e chuan ifanu narsisai hi amel that em awang hian khovel pumpuya hian amningalar em a chu wangin ke po in kalo sheve ni ti in alo changa narsisai ne na chuan thilpek hi a han pe zui boka narsisai chu ahlim ta em a o kalal papa ke po in pasala ne che kaduani alo ti a anu chuan ma che ama po a kan la siat ngai reng lawani hi chu wangin izui ngal ngot theilawang karem tilawani alo ti a narsisai chuan engthu a thlak nge moi soile kanu a hausak mel em himole chuan a mela a tha em mai bok si engthil dang nge ngai to chuangang ti a soin chulal papa teresa hne na chuan anei du thule aruala kalve adu thu chu asoi tanghal maya anu chu mangtha po mangtha lovin chulal papa ala sian ngai reng lo chu zuin chu sakor tolai lira chuan a chuanga an pani chuan tolai lira chuan chuangin an kalta ni chutia sakor tolai lira an tlan zelai chuan magic kong khara hian lutin magic ram hi an thlengta a chulai mun chu an thlen chuan an sakor tolai lir chu a in so ta bo maya narsisai chuan a hlauta em a o du tak engthil nge mo thlengta hi le ka hlawania ti in a au chulal papa chuan lungai ma ta che ka du tak helai mun hi chu kangkal san wat do na lom ti in alo changa chutia lal papa in asui ang nge chuan hun engemaw chen an kal le hnuwa chuan kongkhar dang hi an thleng le ta a chu kongkhara an han lu vele chuan lal in ro pui le moi dang dai em mai hi an thleng ta a narsisa in chulai hmuna thil engkim mai chu moi ti in mu nom ati em a o awan moi te lul em hetiang hun moi le ro pui tak mai chen hi ke hian ka phu ve reng ani ti in a han soya lal papa chuan ni e heng lai mun hi nuami ti in ingai na do na ni ti hi kalo thesa renga lom helai muna hi chuan ithil du piang te inei thezel do na ni korfwal moi tak te e tur tui chitin reng te e du apiang ani mai he kalal ina hi chuan nuam satakin e cheng thei do na ni ti in a han soita a narsisai chuan ole awan nuam don em ve o e tur te i han soi chhuata ka chuan
kari la cham nu tu kan hi ti ka she chuak ve chia mai kal kunga kun rei ta kan thang to chi a chu wangin kari la cham to lu tu kan ni e tu tui tak tak mai te chu tuna hian kalo e the angem ti in chu lal fa pa hne na chuan a han soi ve le ta a lal fa pa chuan o helaya hi meli o melisa i a omalom ani hian ithil mamo piang te alo pe thei zel don che ni ti in melisai chu a han mel ria tir ngala melisai chuan narsisa helai hmuna hian kalo loma che i chan chin te hi tam tak kalo she to chin tuna hian irila chammo i khongai thak le mai ti te local te le chauka a choi do kana e tu tui nai tak tak itan kan lo chiama lom ti in alo soi ngal zung zunga ti chuan an pathum chuan chauka lampan chuan an kalta a chauka an balu chuan choi do kana chuan e tu tui nai chitin reng mai narsisa in ahma a mu po ala mu ngai reng reng lo te chu alo in tlar dul maya chu chuan narsisa chu ati phurin a hlim le ta em a e tu te chu an van tui hmel lum tak em ti in lim takin a au le ta chu la lal fa pa chuan ni e tu te hi an tui hmel mai ba ka an ro pui te mai a chin zam te hi lunglu chen chi manga siam ani a chuan salat hi lunglu hring chi manga siam ani boka changtho po hi rangka chak manga siam ani boka ni ti in a han soita a narsisa chuan rangka chak changthop mo avan tui don tak em chuan he jampo hi rangka chak changthop ne na anom dun hian amo in atui mel le zwal hle mai ti in phur em mai hian alo soi ve le a ti chuan narsisa chuan rangka chak changthop chulai in jam chu a han ta ta aka zau taka angin e a han tuma ma se abe se anga alo ni tatlat lo maya changthop chu alo charin alo sak em maya enga tinge he rangka chak changthop chu avan sak em ve ka e thei reng reng hle nem ti in shil hai mel tak mai hian a choita a melisai chuan o ni rangka chak ma siam ani mia walom chu wangin a sak lo thei lawani ani chuan engtin nge kan ti ta kang silver manga siam changthop e du zo kem ti in narsisai chu a han zota chu vele lal fa pa chuan silver changthop mo ni rangka chak changthop hi e thei lawani chuan engwangin nge adang chu e chin mai lawang ni ti in alo soi ve a narsisai chuan ma che tuna chuan changthopa ngai chau ka e du ni khongai in changthopa ngai chu minlo pe theyangem alo ti a milisai chuan nilove tuna chuan kapu nu pui hi ini to wangin rangka chak changthope mo silver manga siam changthope mo chau e theyani lai ro pui tak mai nu pui ni to wangin changthopa ngai mai chu e arem to lawani ti in alo shila narsisai chuan ahma a e tur chi sang sang in chopte chu a han en kwal vela avai mai chuan ro pui melin langmoi em ma sela e theilo anni tlata wang chuan narsisai chu alungai ta em a lung che em mai hian a chapta zoi zoya min ho ti ro u helai hmuna hian ka du to lawani ati a milisai chuan ma se avai mai hian alang moin atui hmel hlom em himole ani chuan rangka chak alu hi i han e le chin do na mi niang alo ti a lal fa pa chuan kanu pui ini to si a chu wangin heng thil te hi e anga ya lom nang hian thil swang tua vel te kha nuami ti via wani lom ni enga tinge atak taka lo thlen ta ka hian ilungai le viau loi si alo ti a narsisai chuan nilo pasalata na ne che kadule lawani khungain kanina min hoti ro u kanu hne na ho kaduni ka ina min hoti sham ro u ti in a out a chel chul maya lal fa pa chuan ole inina ho chu idu ta ka zeta ne chuan ka shwai ho don che nia alo ti a
ti chuan an pahnih chuan rangkachak sakawr tawlai lirah chuan an chuang dun le ta a kalkunga an kal mek lai chuan Narcisai chuan a hmaa thil alo chuang tua thin dan te le a du thu sam te chu a han ngai tua kir le vela a thil ton te wang chuan thil tam tak a zir chua pha ta ni Narcisai in anin bul a thlen vele chuan man mo takin sakawr tawlai lira tang chuan a chuk thla sok soka in chunga chuan a tlan run ngal rok roka anu lungai em a lo om chu avapana kanu kalau ho tu e ti in lim em mai hian a au chul mai ani anu chuan Narcisai chu lim taka lo kwa pa hian o ka panu du tak Narcisa eng tika ma ka mule to ngai don lo che mo ka lo ti mana chin ati a Narcisai chuan kanu ka mangai lutuk che chuan nang hian ilo soi dikani pon lam lan dan le hausak na te hi engma alo ni reng hlei nem rangkachak chang thop chu alandana chuan ropui mel viau ma sela ei thei ani chuan miau lo wangin engma changkai na anei lawani chuan lalfa pa po kha mel thai in hausa em ma sela keima min ngai sakna anei chuan mi alo wangin katan chuan hlutna anei chuang lawani ti in anu hena chuan asoi ta a anu chuan ole ka fanu du tak chutiang te ilo ngai tua chuak ta chu kalom hle mai chuan midang te laka riru pudan tur te pu tuna chuan ishethiam ve to bokang chuti ro alo ti a Narcisai chuan o ni e kanu tuna chuan thil kalau ti dik lo thin zia te ka the chuak ve to ni ilaka kanung changmoi lo tak mai te wang khan khongai in min ngai dam sha mang che o ati a anu chuan ole tuna chuan eti dik lo te i the chuak ta chu alom hle mai tuna chuan ijela cham tu om chi a local role e tu tui nai tak mai ka siam sak don che nia ati a ti chuan anu nen chuan hlim takin e tur te an e don ta a chutatang chuan Narcisai chuan mi fel le mi thazok ni turin a thei to pachua ve tan ta a anu chu a thei angin a chan pui ve zel to a ma che nala thuk ngai reng lo ani wang chuan atan chuan atira chuan a har sa ve de hle a ma che do thei tak le taima takin a be chawa hun engemaw chen hnuwa chuan thil engkim chu nal tak le thiam takin ati ve thei zel to ani nikha chu anina chuan meli le teria kha an lo kal le a meli chuan Narcisai nu hena chuan Narcisai chu engi an zel ti in a han zota Narcisai nu chuan lim tak mai hian Narcisa in amizia alo thlak dan te le achunga thil thleng zung te chu an hena chuan a soita a khatiang thil zung te aton hnuwa kha chuan tuna chuan mi thazok ni turin a thei to pachua ve ta a katan pu achangkai to te chin ti in lim tak mai hian a soita a teria chuan nui ha khak chung hian o animo tuna chuan engrang ka chak chang thop ma adu to don lawani chu alo ti a Narcisai nu chuan ente teri khalal fapa nen khan ininang ria wakashia chule o engthil nge mo ka han sui tak mai le o engtin nge chu tiang te chu ni theite lulang ni engpo chu ni se in pahnia in lo leng le thei hi kalom hle mai ti in a han soi zuya teri chu za em mai hian alo nui hak haka meli nen chuan magic thil ti theina an ne ni ti le Narcisai chunga chutiang thil ti tu chu an ma ni chu an ni ti an soi chuak du chuang lawani ole ato phlenga ka thon thu chiar in langai thlak le wangin in zawai chunga lom thu ka soi le e tunlain ngai thatu te an tlem sot em maya khongain ka chanela thon tu te hi min lo share kwa sakle zel turin in khongai na ka ngen chewa in tan thon thu ngai nom le zirtir na nei thatak tak te loda le zel ka tum don nia ole tuna chuan Bible chang toi te kalau chiar le lokange
Sam number za sumli pangana chang som paria le chang som pakwana thu hi kan chiarange lalpa chuan a kautu zong zong te chu anai thina ti tak zeta ama kautu zong zong te chu ama chi tu te du chu a hlotlin tiranga an au tho ma sia anga an ni chu a chandamang pathian hian mi tu ma mangai bik anei lo rualin ama nai tu te ti tak zeta ama chi tu te chu alom bikin an hena englai po in a cheng reng thin ani naupang te ni ma ula in phak to ka pathian in bela ama in rin tla chuan in kong tin renga in hui ngilin pathian mal somna in dong zel don ani pathian in athu kan chiarte mal som ro che in va in mutui mang thale ve pule